Puvuana tha by LD Mar he thil thleng hi ka sai zong po hian kala trim sung thei tina dik viau o me he thil hi atak nge thleng ania a hun lai khan kan le rol chuak ve tran to a huai sen chi ni lo sana kalain he tiang boruak te hi kan han hrele ta nga la doi to tak kani keima mai kan ni lova ka thian te po hian doi veka kan thian hawa hian u hruai ti lo chu doi zep tak vek kan ni hlom nikir tha kan mang chana khoi ro chu ala thang reng phian mai ruwa tu etlem don nge tla har jok tu hriat phak wani su kan veng mong lama hian u pare kan noma an fel dun boka kan len nu na beran nia tun nuwa ka ngai tu le te chang te hian milo ning ru thei ngo tang ka ti thin pa jok hi uwana hania annu hi diki nia nu pain ngai le indu ve takan nin ka ria du hun huna chok aneya kan riak mai zel thina an chome tlai laman rin le tur te hi kan nei zo sak vek zela tlem kan kai deuh phei chuan kan beng cheng thei thin khop mai minen liam mai thei zel te kha an fel je khre chuak non on ani tun nuwa hian annu hi a mel hi thaphian reu le nga la kan thian ho le amutu te hi chuan kan sa deuh tlang puya keima ngei po hian kastaru ve tho mai engemaw chang hi chuan an pa hian a hreve nge annu chu azil le hlak thina fur chu zawa phawang kolaron eng chana ni chuak po moi thin khop mai zan khat chu veng thel matlang wal hi ron leng ve te hlol maya kan lo hria deuh to tho wangin kanin kom ngai ngal viau maya aron leng ta fo mai uwana la chu ati thiam hle sia ron leng thin hi hriat puya ania engma zep lo mayang hunten herliam zelin Christmas po nai chove ta hleya khola chu avot vor mai boxi chum khat chu uwana tenen chuan huan sam turin in lo kan tuma kar khat don ria ngai dona kan thian te a haron kalve tumbok theka sam tur kan nia kan phur hlom hleya lola khun mol kan ngai tu to tho tran ni ron nia jingkara kan in siam sa veka tok chuanai khama motorin min da kan thlen tir ni tangin zowat tumin kan tang hleya kan ha chol phal mi ulawa inrinia ho tum kan ni ma se zirtopa kan ho thei don mela zirtop ni ron nia jingwar thiana kan bunga choma tha hreta kan zota kanin ti fel zunga kan ho ta dai hetia kan ho in kan thena tang hian boina in tran ta chi ani uwana teina kan lut masa hemi tum hian kongka chu aloin khar thaveka kongka kan hong chu dikile hriat pu chu thuthleng seya in serial hian ano thuduna ni chu kongka kan hong thu chu an phudun na sakhera sin uwana chu angoi tangal mai annu le hriat puyan an biak po chuan achang mumal lowa hriat pu chu athepa a ho ta dai mai nge thleng zel kha kan hreta bik lowani in house wo tin kan ho san vele ta zan numa po kan kal du ta lowa atukin rin ni achuan te aron kala uvon te in lam kan pana lo lam kan tumani uvon te no pa chun lo nge ya ma se ni dang anom dan chu ang to lowa diki chuan mi lo be bora uvon chuan kan kal ngal mai dona mi hati ya kan kal ta ngala lo chu lain phun te kan la ngala phul muna chuan kan kal ta ngala ni zu kanina ti chu kal trana uvon rel ruha poron tong tran annu chung chang chu kan soi ho pa boka uwana chuan annu chu adop ni ngei turani hriat puya nen chuan anin kom ngai thule thianang chawa an nen thu te chu asoya kanoi wak bik lo hriat puya choron thleng tami alowa dikiero bazara chuak fawa karaliama tu khat chu diki chu man mo de waron kalin uwana to lo haron ti tamai ni chu atrap hlopa engmo uwana thimo kan ti chuan lu chu bum hut kan chung te chu hrilin anin lama kan tlan ta ngal wata in kan thlen chuan uwana chu bathroom chunga chuan aloin ok lumani chu kan ham hai lu tu khan engtin nge kanom po ka hremu mal lawa engma ti na chang po hrilawa ka din ring na chuan midang thom rinak chuan min ti hal zok maya uwana tin kapan ngal ain khai lai chu avir deuh moya ameng ko mai le ngal miron mel deuh tlak ni hian ka hria ama kha thlebuk maya arap umang reng boka ka en rengam lowa midang ron thlen ve ta ka chuan
a in khana hrui chu kan phela uvona chu kan thian ho chuan kan ui hlea anu pui dikipo cha tabang theilo ani ber mai tlaiwar pui turania keini thian ho po tlaiwar kan tumba ka arwang chu kilve kan tum hloma uvona hi inok hlumpa ngai nge tha phota inok hlum angalan tir ti kha ti ra khan enfiana chang kan hrelawa postmortem lovin an phum ta top khania alumen jana hian ruang kan kilve a veng monga oman ni nen tlaiwar hian tam lutuk lova ma se in chu kan khat moi tok ve thau mai zanlai so chia rei chu azawa achan ve don chu an ho hlomani ang kan thol ta hok ngai le kan zai zela jingnam dar thum vela ni to ome nu ber badruma jung churon tre deu that mai in chunga zai ho jinga hre ho chu kan hoi sha hlom anu dewa chuan diki churon lu ta chik takin kalowena midang po khan anin ve ha hlomin ka hria ruang churon kin leina bullo ka thu kani boka a khona sa hle ti ka hre theya enge muwa enge hriatin zona hun chu ni der silo khuaron wara khual khuwa uwona chungte po chu aron thlen bel ve zela trap thom po anasa so thle maya keipo ka hnuk chu ul lek lek thina a trula kan che sok soka uwona chu kanui ema arwang kan hui zo chuan nu chuan keini thian ho chu holowa choi ngal vek turin mintia mintilo ma se keini chuan ai kan tum thau thowa e rong bol po keimani deu vek kan che ani hriat pu ero vai khatte ma mela ron lang lowa kan thian ho bik chuan engemaw tak in thop chu awmani kan ring kan ria kan honia dikile hriat pu ero om dun khan thileng kim hi a thlen tir tila kan soisual om love diki chu kan ngei ru khop maya uwona hi sang se dikile hriat pui hina sa takin ti thai se kan ti ani kan du thu samani reng bok zanria kan neya kanin ti fel zoa chuan khohar in aron kal tur chu aron thleng tran der to khohar in kalbana chuan tlangwal riak tur ho chu aron pulu trana keini thian ho po kanin pulu de ve bok mi re deulai chuan diki chuan te nen min ko sanga zanma sa athil ton chu min rila kan rin lok ang nge in thil chu alo thleng dona ang hle mai pindana chuan kan pathum chuan kan thu khoma te nen chuan kanin en le rek thin deki chuan tui chu in kholin soinuam poni chi lawa kan pa thian tha in nia wangin in hne na chuan ang kim hi soi hi tha in ka hria ti in an hoi le pap thina tui chu in leya engma soi ve lovin kan lo ngoi dun reng mai soi zom lein hriat puya khan mi ngai zong lu tuka ke chuan pasal ne lai kani thoin ka chang mai zela ma se min top san mai ta si lawa uvona riak tur po kha ka ho phor lu tuk rinang nge in lo ho khan hriat puya choron le nge ya soi tur om lovin in soi thiam vak po ni la om ziam don lo ti ka hriata wangin ngoya katlak ta top maya hriat puya khan min be sei hleya ma se kut thuang chin min ti mi alawa alaka khan ka phi hlim ti kan soi ma sange ma se inran ho tang khan ubona chuan min be du mi alawa ka biak poi min chang lawa khoma po kabula mudu lawa karil runa le ha chu ka traple to zela te chuan zan kamu chu kamu hil tu i hlea ka harmeu chuan dar som chu lo pel to man mo dewin ka thowa chauka thuthleng se a chuan huana chu alo mu to mi alawa kongka chu chung lama aloin kal vek boxia kan kowa kan hoi kwal ruai thin tu ber chu hongin pon lamte chu kan hoi vela u huana reng chu ka mulowa ka juna chua to ema wang chuan bathroom a chuan kalut ngal wata bathroom a kalut chi chu ka ben ka hopa ka tre ngal tur mai engdang ani lo ka tre chan kha kan pa ka mangai em u huana nge mai chu nam hrui chuna roin ok lumani chu a mingin ka kowa kan ku avela ataksa chu damlai ni to lo alo khong vek do maya pangtilum reng chu lo nei to lowa ka ham hai vek theani ka hoi maya chu tianga uwona ruang dai ka kuareng lai chuan in ngai tua har thudin kei chu min ena inina karon tlan ma sak ber kha hatilea abak chu in hria tang kha ni to mai chu mai chu lani lowa tlaiwar zana ka zung ati lai tak chuan dikinu ron luta inga tinge pindanain tomrenga in leng te lo chhon turin om ta che haron tia diki chuan kan rei to lowang
min lo pa chua san lok ro ti na nu chu a chuak le ta nga la dik te chuan soi chun zom le ngalin bathroom ka jun lai khan nung lam tang khan ka sam hi enge moni hian ron zu ta current te nga khan a thla bo ka mu theya mihring kut nge ani kan hoile thu chu ka ba han phu chiang takem kamur oi thei nia ka hoi rual khan mihring kut ventilation a pillu zuk chu ka han mu man tu dang mani lawa kan pa kut nge khani chu ni ka hlauna ti zual tu chu kan pa in o hlum laya a kor hak nge khani thlat maya chu wangania ka tre deuh thot ni atita ni ke chuan itaksa chaklo ni musual mai ni don chu kalo ti wata te po chuan taksa chaklo hi chuan thil hi kan musual du chu kania alo ti ve wata diki chuan soizom lein he thil hi midang hriat tir po ka du vak lova in pahni bula ka soi ni chu hatia a thole haka ke chuan alo ni chu a engma soi hre lo la kanom ve hi chul le mamoa chuan in thla hrung lovin soi top don nia ka ti lea chaukalama kan chuak phei ve ta ni poya le soma pon lo om to diki chuan zan lama hu phur thu chu a soi tel zau bok chumini chu kan mang zowa zan lama po engma soi om to lem lo ni thar loin her chuak zelin khoharin riak po atop zan aron ni ve ta hemi zana hian kan thian ho chu phul hmuna chon kal kho min zu tlem kanina uwona chungchang kan soina sa hle maya kan ngai tlang bokani phul hmun ep chi a hian thlan mual om boka khuwa thiang boka thlan mual po alang chiang reng hle mai zuin pa chon hriat pu chu khoi hrep kan rela kan thian pa thi chan hi ama awanga kan pu bera ama la chu voi khatte ma aren lan du der silo zil de ulak chu kan cha kani zuina kan ti lai chuan uwona thana chumi pakhat hi thu renga anu mi niang le kan tia kanen renga a chetami alovin ka hriani a thu reng ringota darkar khadon lai kanom hnuwa po chuan uwona thana thu po chu ala thu renga ma puya chuan ti teu iwa chian teangu hatia kal chu kan rual ta nga lani minute nga vela chuan thlan chu kan thlenga uwona thana omreng kha thlan mual kan va thlen rual khan thlan mual mong lampana akal kan hmuwa thlaieng hnuya chuan kan hmu chiang khop mai tungei ni loading te kan tia chu pa chu ding akal le ngal maya kan chhun zom ta ngala ma seng tiklai khan nge bo man kan hretalo mak ti tak chuan kan ding renga kan ha bokan yang kan tholoi hloma kan zuroi ve po kan re deuh vek to ni engma kan hmu tak lowa chuan zan chu are mai don bok nen khohar in lam kan pan ta ngala khohar in kan thlen chuan anlo ho kim deuh vek to thom dim deuh chuan mutna loin pha sa diama chuan kan muwa mutpa chuan kan ti sepa kan ti po azoi tel tera kan mu hil ta ni kan mengrei thinin kan chaw to bokan yang kan mutui hle maya zingam dar khatwera chuan diki chu ran tre chuak tuara ambula mon wero a harmi lova khohar in riak ho chu kan har deuh vek thung kan thu chuak phak maya diki chu chauka chu ron tlan chuaka kan thian ho bula chu ron thu ve nok maya a mela chuan lawa nei ti a hriat hle maya a tha khona sa bokan yang ama te khala sai hlak mai ni engma hi mi zan hin a soi du lova pindana chon nu tin anu chu kan veina alo la nar bor maya aba han thlamon pui om lo tak ber mai em chaukalama mu te pon a tre thom kan hre de kania ambula mu nu in engma thom a hre lo chu amak ve bokani pindana chuan te nen mutna kan pha chopa an khumbula chon kan mu ve top maya khuwa chu awa don nai to keima nge pon thilmak deuh ka hre ve ta midang kha an mu hilem ti engma ka hrelim lova kabula mu te ro amu hil ti ka hriatin anari ka thom chu khoilama tang ron chuak nge ka hrimai lova ka minga min ko dan thin nge mai chuan moite miron ti ani har chiang takani kamutna tang chun ka thu chuaka ka hoi kuala pindan chu ka en kual veka min ko tu om tu ma ka mulova te thawa chuan min ko wan yang tin kamu vele tangal kamu chu engemoni hian ran jam chi ka ti mai kameng thei thlot lova kamu hil chu ani le ngal ti maya chutia ngai tu po nei manglova kamu hil siar chu angai te bokin ron ko le ta ni chu ka har le ngal har chiang tak kani
te chu ni lawa min ko tu o chu uwana o nge ni ti ka hria ka tho chua ka chaukalama ka wakala anlo mu hil thap to darli chu ari hnai thuak to ome pindana chuan ka lut le ngala pindan tukber parda chedeu dat chuan kamita la ngal tukber chu pan ngalin parda chu keu katuma ka keu tur chu katim le deu tlat pe kan ni chu mi pa kan ilom ni tin parda chu kan kewa tukber chu kan hong ngala heta chi hian alom thi nu pialam thil ka muin ka hriat ve tak ni in thlanga hona chuan toimo kal ka zuk muwa ka o ka thian khat khara chu pa chu ding chat mai khuala thima wang chuan ka mu chiang thei lawa tunge ni po ka hre mai thei lawa akal lea light engna achun zeuna a thlen chuan tunge ni ka hreta kan thian pa uwana kha pa nge mai kha nia a thuam no hak thlengin ka hre chiang khop mai uwan kan tingota ading dat maya ka koria chuan te le dikite chu anron hara aron thobe tanghal enge ni tungei muwa uwanai ko ni anron tia kariat nok mai uwana ka ngai ma kalau tiringota tukbera chuan anron dak veya uwanai ro mu tur chu om to lowa he ka thil mu hi ka ngai tu na mai ni lowa kamit nge hian ka mu ni war trian ro nia chuata chuan dikit chu aron thu thlaveya zan lama thil ton chu heti hian a soile ta ni a soilai po chuan tha chu khur der maya te nen kanin kara thuwa ngoi reng chuan kan lo ngai thla dikit chuan heti hian a soi chana khongai mi dangbula chuan soilo ula heti anga nangni hriat hiat tok katimaya midang nan hriat chuna za thlak ba ka amwal pho thlak do nei mai ati te a soizom le ngalin kamu chu kamu mu mal lo nen kamu hil ngal bor maya kamu tui bokan yang mu mang bo thakin kamu hila kamu hil tui lai chu ka bengbula hian zoi te miron ko wa chiang lo roi hian ka hria zom mai lova anno minute nga vel oma chuan ka bengbula bok chuan dikte aron dileta amak ka ti khop maya chiang lo riai chuan kan menga chuta ka meng chuan alom ka hlau em thil ka mu ni han tre chuak lo chi kan lo tin angoi le data engei mu renga kan lo ti thuai pek ani chuan ka khom sir tukber idana khan uwana chu lo dinga milo en renga ni chu ama kha thlebuka a leikha awom thleng do nin awai bok amit kha war do puapin ka hria ka en rengam lowa ka chuak mai thei lowa kanula khan nar na samai sia uwana chu acha hruta aban chu kalama ron phar phein ran nai pheita ni chu ka mai ka hupa ka tre chuak ta ni kha atita ni asoi zong po jana khor der maya ataksa kha lum veka abahan makveo i muchiang siamo kan ti po chuan muchiang lutuk ama uwana nge khani ma se damlai ni to lo ti hriat midangin lo lu kha chuan bole dai to atita ni soitur po kan thelo zinga thowin tlangwal ho po anin puchuak sanga keini then ho chu oria kan latum achung te khwal khomi ho po chun ho ta diaka hemini hian uwanan phumna chuan kalin tong tana te kan neya hetatang hi chuan uwana thla hi kan mungai tami lowa hriat puyan kan thian ho min mu chang chuan in thiam lo hle maya min hel chang ponga khop mai hriat puya po hian uwana thla chu alo mu ve niang ma se engma asoi chuak du lowa he thil hi amake ma karon soi ve hrim ani ye no pathi dan lainat om by hp vai phe he thil hi kapa min hrilania akum takha ka chiang ta chi lowa mizoram lama thil thleng ani lowa barma lama thleng zo kania kanan nge tidim khuwa zo ka soi ka chiang ta chi lowa min hrilna kha rei to nen engpo ni se min hrilangang hian kan ta lang mop mai do na nge mizoramai ma hian barmaram lama hian huai tha doi ti vel he tamamani o katirum thina kapu buk tai po khan min hril nuala chiang takin ka hrilhom to lo zoka amala chu aboral dai to sia tunakran soi tur ber hi chu kapa min hrilania azin chhoutuma anlo hrilani ome heti hian arei vak lo nan soi ngal maila kanan khuwa zok hi karon mang mai donani khilam pangkhi chu phaizol deu vekani tlang puihlom ka soi tu te nu pa hi an pa hi mungani nan nu hi sui te yania
upat lama phapan neya amingero ka hrelo thung anni nu pa hian leile tanin kola an boy nu pa thei hle maya in lian vak lo hian lu aveya te chhelu tukero ni lova ni tin mai le ta chunan kala achang chuan khochungai main anum tam jok thina rual common thiam boka tlangwal tangno pang thlengin in leng hian nei tamin an rideu lui zela classic khobo tu lai nia an fapa kumruk mi chu thuam hno po hamu mal lo chuna ron lenga nitanga po ron len pho wangin ngaya kan lo nei maya thuam hno po I hamu mal si lova avo ti lo mi an ti chuan anu ten har thei lova tia melum chu kanai tira min heng dar maya kanina hi chuna tlang nela eitur kan nei te po hian kan pe ya adu du hi a eina in ve mai zela heta choi mai ro kan ti chuan api bula ka thuang atia nuam chu ti ve khop maya tu chuan kan pe chuan kan nei maya api bula chuna thuwa cho chu ai ve puk mai mo chu nuam khop maya karil ru te chuan anu te chuan varon ko lo veo ka tiril ru ra mai ka ngai te lam chu thalawa cho chu kanai khama phan te inin meizial kan zu wanga an fapa chu wa honga relo te nuaron let lea apu anu le apa te chuan lamu hila ka ko ponan shelo reng aron tia api bula chuna tol le shat thina ka ngai chu thazan to lovani zoimuang chun siamin anin lam chu ka pan pheya in ka ba thlen chuan an lo la re dak maya an la tholo tak ani ome an va han mutui tak vele tin pindan kong khar chu kan hong de ka munga tho to ru tlai to nia kan tia min chang tami alo pindana chon valo tin tho teu tin kan soi data tho tur chunom to lo anu pa chuan lovin koinan taksa chu alo vot vek to ni chu annu chu kan khoilea ani po an pang thawani alo vot vek to maya an lo khong vek to an fapa chu karil ruaron ngala kan nuk churon ulin kamit tui chu ka khap per sok mai in ngai tua har zokin kong khar chu ka khara shoi tu tele kan chung te tril turin ka le te wata in ka ba thlen chuan an fapa chu kanui te ne chuan chuata inum koin an lo hlim dun hle maya min mu chuan anu te ka ngai to an tho to ang ka ba ho don a pi atia chu thu kher chuan mi chu aba han vel chiangem kamit tui chu patlinge te lo chuna ron luang chuak nge mai boy chu ka pom hal thoya la ho lawang kaninai omri donania katia alu chu alo bu ve ngut mai shoi tu te hna chuan kan soi zunga an thi dan chu alainat ombok nen khongai tuan ngain lenat tu po an tam na roe reilowa khochung chu akhat ngal veka maktilo reng anam lowa tlema kumno pangdeu te phei chuan hlau hle maya enge material hian anu pathi na hian hu hang hianga rewa then khat phei chuan ram huai ti hlum tura ria kan ngaya an thla chu ashan an ring fora khilama khi chuan ram huai ti vel hi an na tambok nen soyan hlo hle rengani an fapa chu anu le pa ter wang chunga chuna thuwa achang le muwa anu tho to ro mi an tam si tin nu le pa te chu tho turina tia an fapa che tan chon mi tui chu akau chuak lo thei lovani hemini hian kan hui ta ngala annu le an pa te anon kalve wang chuan boya po rinai na tlei de ya ke chuan boy chu pomin boya inu le pa te chu wan raman kal dai to lom nang po thuoi de win omla an kal nai la kalve to na lom katia alung lengin anu le pa te chu angai ema helam hi chu ndu tok tamai la aninu patha che tan le anin lua le tu te thil ton boy chunga thil theng te hi kan soi zom le ngal do nange ke po hi anina hian kariak veya ke phei chu kariak rei angrenga anu ten ho ma deu tho chu kariaka heta karia hian alom thil mak deu katana ka hria tak ni boya dan hi ka soi ma saberanga pindana khumpuya munga nu ten muwa chuata suite chung te pathum anmu ve boka asir kil khata muna min siam saka pindana kamut ve chan hi boya wangani ber ome boya chuan kabula muta du tlat wangani boya hi chu kanina omai se ka du jok mani naupang kan nei si lova api le pu te ho ane lutuk box si lova chu tiang vel thil ka ngai tu na sata wang chuan kamu hil mai thei lova
mi tangero an mu hil to nge an re thap hlom to boya po chu amu hil tui ti hria takin a thori ka ngoi rengin kaina kamitata mitui chu ron nam triamin a hnuwa phei chuan kamitui chu ron luang chuak tang ye ngiaya ka kuwa chuta kawng ngengin ka beitir hle mai zan lai pel thata ke chu kalong hil tui to engemo thofua mai hiamin ti har zok maya kameng ngal mu engma ka nei lem lo ka soi thiam dan ber chuan nuin korhual ha se man mo dewin kal se a korhual mor chuan miron hrut thoi thuak se chu tiang chu ang ka ti ber mai kamuna tang chun ka thu chuaka midang ruma mu ve ho chu an lamu hil tui khop maya boi chu alo om to mi lowa ka zong ngala midang ti har ka lau ve tho box sia pindana om si lo chuan chau kalama chuan kalin kan zong kuala barum tele tu ber te hongin pon lam te kanena ka mu chuang mi lawani chu midang chu ka kai thowanga kan zong vek zo ton nge te ka ti rum manani midang ti har vek ai chuan kema zon phot chu ka tuma kongkhar loin kalmi lo ka mu chuan pona ka chuak ta ngal thla chu aeng lo ngut maya khulai dung po alang chiang hle maya kanin le boide nin kara chuan boi chu thingkung bula chuan lo thua muan nei nge alo tong mol mot maya rang takin kapan nai wata boya tin kan pom hala minen ha in apu anu le apa ka muwa khu ta khoran chuk dai ati tamai ni chu anu ten ni lawang inu le pa chu wanram anom dai to lom mu le ang tin in chu kan pan pui le ta ni ngoi rengin ina chuan kan lu ta chuata kamunna chuan kamut pui le ta karil ru chu kal thui hle maya anu ti kha anu le pa thlain anon tlonge ram huani zo kang le mulo taila ano hroi bo mai ngem tin kangai tuara ura maya boya chu amu hil le ngala ambana chuan puanin ka trona ka ban re ka le lama ka sui boka alo kal bo le ka hlawani jinglama chuan kalo ching ve seka engma thil dang lam kan tok talem lo jinga chuan boya chu dora kan ruai ngala zana khan pona khan ilo om daya engting nge kongkai hon kan tia ani chuan anuin min kaya kongka po kha hong vek pona khana pa lo ding reng min shuaya ati tarewani chu oya oilo tur nge po ka hrethiam lowa tuma ka hril lem lowa boya chu atlei ang renga zan lo thleng lea angai te bokin kabula amu le ani hemizana po hian boya hian amanga mu nei nge anui ker maya anu tin ron tong chuak le thina keima mai ni lo khumamu te ponan hreveya re lo te hnuwa are ve le maya hei hi boi chunga thil thleng chu ni maya khohar inaria khawin ton hi kan soi ve le nge ngai thla kanom jok na nei dot dan deu hian karon da zel mai don ani khohar in riak nol pui an zo to thenrual thale chungte ho deuh chi an ria to hnuwa chuan thilmak taka thleng ta thung hemi tumaria kho hi som kan tlingam o ka chiang chi abik lowa zantil lama chuan kan ri ve lai laya engtin nge boya hi omang in chu lua tuam lovin om don sia bungrua hi engtin nge niang ti te kan rel howa an chung khat ni si lo hian ka tel ve ze langaya soiture ro awang thinang reng chutiang vel neu soi chuan rinai de in kan meng reya kan mut fel me hi chuan dar som pakhat ari nai kuar to ni ke tak hi chu boya mut puin kamu ma zo ka kalau mu hil mai ani ang chu munga nau chau kalma mu chu aron au chuak wak maya ina mu ho chu kan har vekin ka hriani a au ring la takani amutna chuan alo tho chuaka kongka puilam chu ending ngar maya kan biak po chon mi chhana chang po hrelowa ameng a ruai mai ni lawanai ti hria takina taksa chu khor der maya midang ho chuan kan thut bial lai bok khodang hoi lowa munga nau ringut kan boi puilai chuan pindana kabula mu boya churon nui ki amai anui chu azat mel kher le ngal a enga chu hriani motia pindan lam ka vai nak chuan boi chu tukbera chon lo dakin engemo mu nei ni om tak hian pon lam chu ko kwal le thina boya enge muwa kan ti chuan minen kwal den dena azoi nok maya amu hil chu ni le ngal maya chuta chuan kamut pui le taringot mai ni engemo tak chu mu nei ya thilin thup engemo chu awmani anu le pa thla hian
อันไงตัวลุตุกังอรันโตชินเงนียงโอกันติรุมไม่เจ้ากลมาทิลเทงโปเองมากระเชเบตลาวะอัตุจิงอาชัวมุงนาวปาวชัวอรุกเตอินจันนมาทิลตนจุกจอดเวตารอยมายาอันนี้ชวนรินายตะกินเราสวยทัดูอันนี้ชวนที่เฮียนจันนมาทิลเรียดชัวสวยตานี่นี่จันไม่ปกขานิลาวะมีดักนั้นเรียดเวลจุกเชลาวะตูมาเนนาชวนกสวยเลี้ยมเราจันดังอาปกขานิงมจุกเชฟอุชีนะมีตินาเลี้ยมลาวะกังไอบ่ปุยไม่มายามาเซนิจานโรคัดชุกะลาวเวมันดิตีนันทอเลฮักกะสวยจงเลงาลินนิจานมาสาขานิตังกะเชียกมุตุยลายจุกะหารจกมายาเองมอริยาฮิโอมันดิจันดังอาปกะหารฟวะกมุฮิเลไม่ชีนะมาเซนิจานมาสาคัดชุมุทิลคาหารโตตัดมายาอินหน่วยตีละกมุนันหน่วยจอนนินกะเชียมีอันนำเงนี่พุนริสารสรีกะเชียมีปาเลไม่เชียนนินกะเชียอันตรงเสียตุมชวนกันง่ายทัดเชียงอันตรงจุกระเสถียรแล้วว่าตัวนังหุ่นอาเตตัวตักเนียงมตีนกังไอตัวนัดจุอากาศทุยังแรงเละมายาทอมจุอะไรไม่โดนมกติยาอันเรไม่ตัดสีเหลากันยิงเดาชวนเฮลายาเคร์มินตุมุทเฮลาตีนอันไลท์เล่บังอาเจมปุยนเทียจุไลน์อินหน่วยลำจุกับปันทัดงาละอินหน่วยก็เห็นชวนที่หันเพจปมหมู่กันในเหลาชิมากันหอยกวลเวลาเองมากับมุสีเราอันตานเสมันมุนิเลตีนกับชาวสันเลตานี่มักติดเอาชวนกัมูเวเลตุปะกัมูเฟลจะวังตีอาชวนกันหน่วยบุกชวนถมจุกเชเลตาเราไอมาอินกับถิ่นริมนานาสตอโจกะตุนจุมจุลงไงเดบอินสูดรีนิทงอาจางเลอันจับเลชีนะมีปาเลไม่เชียทวันนี้กับุลชัวจุกันจุมดัตถมจุเรินชัวจุหน่วยลำจังชวนรันจุมริเวตานิจุกัติริลจุฟันจักมายากัตักษาจุวอดกัติวังนิลาวกัลาววังโจกินรันบอลเจ็กจักมายากับบิงมุกไทยบกมีดังเฮาลาจุอันมุหิลตุยนัสลมไม่เสียมานี่เจ้าเสียตตันชวนอันวมหลลวันนี้ทอมดีมตักชวนกัทวะกมุดนักเสียมตาริงอุตาชุดยาก็อินสนจูมินเดียวสองเงินนี่อันวิเลตาหาหารมายากับเบงก็หุบะมุดลุยกันตุมมาเสถมจูกระเสถียรทว่ามักเวทกันนี่กับบุลมุดหลังวัลประคัดจูก็เขวะอาหารไทยมีอะไรวะกันเขวเลียอันหูเดว่าจะรันหารเวชามากะเราเอ็นหามายามักมินตีเมลังเร่งกะเราสิกนัลวะตาถมจูอิเชเวนกันตียางวยเร่งจวนถมจูง่ายทาเวียชุดที่ก็ไก่หาไล่เวลจวนถมจัวเรได้มายากะจักโจกหลังว่าละจวนถมเสียเหล่าถูจัวสยากะจักเวบกเนียนกะเรียดรัลตาเวลไม่เนี่ยเฮมิจานาเฮียนเองมากะเรียดจอมตะเลียมเหล่าอาทิยาชวนนิจานาชวนเองตักไม่หมู่ตัวในสวยโปจูมักอังเร่งเล่ไม่เองเงี้ยนี่อังเล่กะเหล่าติเวียอันนี้ชวนกะเสียตัวบิ๊กเหล่าอินหน่วยกะจุกเอ็นไลน์เองมะหมู่กันในบกสีเหล่าเองเงี้ยหมดตักจัวมันนี่ตีนอามาจานนมาทิลตอนจุเฮติเฮียนสวยเลตานี่นี่จานะกัทิลมูเลเช็ดขัดจุทิลนี่ไทยปอนี่อินกะเชลาวอามักตีเปียละมันนี่อันนี้เงยบกสียกมูจุกมูตุยเลมายามุมังโปกันในละวะอากิลเบรากมุตะวางชวนถมโปเชตาอุลเลยกบุลลูกอาชวนตุเบราองเงกบุลบังจุอรุณดิเลเก้าชีนะอติราชวนเองามะกังไงเลี้ยมเรากมุหิลติติเลมายามาเซมุทิลเทนิลาวะกัชิงเสียระมุมังกันในเรียรวยมันจุดาเลตุเบรจุจอยเตเฮียนเรินห้องตาเรียเรมายาที่วอดเดวเฮียนทอเฮวเฮียนกะเชบกอามิทรามจุอันอาร์เลมายามิดังลาจูอันมุหิลตุนสมัยเสียเอาวักไม่กระจากจุดยังตุเบรเกนเร่งลาจนตุเบราจวนมิชิงกุดอรุณลังะมิสวลตูราเรียกกลังไงนี่งวยเร่งจนกลาเวนเร่งะกับเปียเดวมูตัวเบรไงกะเชลาวอรุณคู่ขัดขระกุดลงกับหมูจูเล็ดเละจุกไม่ตุเบรโรจูไลน์ห้องเร่งะกับมุหิลไม่เทโตลาวะตุเบรจูกขาดทัดโดนเงกมุลุยโดนตีนกังไงตัวเราไม่ที่บอดไรจวนทะลุเละจูที่บอดจวนมินชาเมเรอร์มายเกยมาขาตีอาตินเกามันเบรไม่ที่จวนจะจางเราจวนกมุดล้นเร่งะกมิดจูกขับฟกริงดจุดที่กำเนิดการไล่จนตัวเบรจูไอ้ห้องเจ้าเลยเรียกุดลงบกจวนหลังเลต้ากุ
kut pakhat mai ni lawa pali la yani aron lang tam tel tela an mai choron lang tran asoi pa chuan tlangwal puye thilo chuna khor dar maya au ta chu sai de lak mai keipo kamul the chu ding ur maya kamur oi thei ka ton ni se ka ban lau ve don chiang takem asoi chun jam zela ti chuan kau te nu pa nge mai chu in serial mai chuan an lu chau chu anon dak lu ta ni chu kei chu minen dun chiang hlea keipo chuan kalau en renga ka hlau lu tu kha ka cha thei lawa ka khor dar mai au chu ka tuma ka chu no phoina nge kau ri chuak thei mi lawa anni nu pa chu mishing dam lai ni lo ti ka hre chiang le zuala minen chuan min nui dun ta ni chu kau chu na ban chu ti chein ron bana kau ni lo tin kau tuara chu kau chu kalo au chuak ta niang kau chu thei rol chuan chok le chinan bo ta ngal dai maya tu ber chu fel phai de ben khar le thlap loi si ti na thil ton chu soi ta ni kei chuan ni musual mai ten ni lo mo kalo ti ya ani chuan musual lawang ka mu chiang lu tu ringot an mel po kha mishing dam lai ang chi an ni danglam nan nei lawati ya kei chuan yu te nu pa hian I hne na soi du an nei te hi ni lo mo le kalo ti ya ani chuan ani mai thei ma se ka hlawani mishing dam lai ni mo lo ta chu ti ya kei chuan soi du an nei ni ka ring tlat kan ti le ano lan le chuan soi du in nei chuan mi re grab zong lovin soi ula thamuang takin chol hadam ro iti don nia ka ti ya midang chu an che sung to nen kan du tok ta enge ton zel ka hriat zom talowa min hril lo bok an ho dona chuan boya chuan hruai ta boya chuan min ko wong maya kamit tui chu tlale ta in chu aruak taria parol pakhat pawan alua athil ton kan chhun zom le don nia pawa hian thakhat ba ka luangam lowani ka bike nam thlutu kha tunge ni tang le aizol veng pakhata kanom veya veng tla pholam dewa kanom ti kan soyange akum takha ka chiang ta chi lawa kanin chunga hian kan survey nukimi oma chakong kan sarani keipo kaleng lutna sabe thil ne maya kamalis thina achang phei chuan an garasa ka bike chonglam pang ka da ve thina a chep thei le ngal nukimi po hian min ngaina ve au thina kalen kha dewa phei chuan a khuwa chu har thin ne maya leng turamin som chang po anga thina hun le ni te liam zela a shokna thilei harati thine ma wang chuan ai nen tira voi thuma kalna chuan chakong kan sarani ti an mu chuak tange ngeya a kan sar ti ain hriat atang chuan mu thei khopin ataksa chhiaina cher chaka ka khongai khop mai a kan sar chu arang chi niya kumchan ve le meu chuan cho po ei tha thei to lowa awa nei na deuh chu athi ni thleng khan manin jun le e ka in thiar theya nalutuk han rum wong na turang kha anei lowa nilai thotan zanin la kan zira kalha zir hlana hian lo boranani kan nuk cheu aul ve deuh thlat maya athia tanga kar khat ve lani ta ome an kota ka bike da chu zinga ka chhuwa dona chuan alo tlurungot maya mak takani voi khat atluk na hi chu ange lo wanga ka ngai maya ma se akha tokin atlu maya engma chia pheizong om ngai mi alowa atluk ta ka chuan ka chang tangenge ni hemi ka chan jana hin alom thilmak le ka hriat thiam lo em mai ka tona ka hriat tak ni khobot noya chuan puan sinin ka thoku ka kamut chu achuak angreng dar som thleng vel chu mi chu an ve ya zunzunga ka thoti lo chu ka thunga rani chu zan khat na ren ron chu kan tuar ve hrimange ka tia a hre om du phian mai atlai zela mi po anmore thaplom to zingam dar khata pel hret to ang kamut chuak chu kalo bule lop thin mut chu achuak du ve la taka dar ni vel ni tain ka hria khuwa chu ron vot war maya enge moni hian ka thirila chumron tham ta er mai ni chu kamur chuak vekin ka in hria launa chu ka nei tranta ma se kain ti pau khau lui ve tlata engpo tokin thleng ma se ma chhon chu katum ve ni khuwa chu a vot poni satli alowa a hit hian a hit var theya ka thut khor be lai chuan enge moni hian ron kalpel huwa in ka hria engma mu ka nei chung lo
amak ka ti hle maya miron su thoi ni ber hian ka hria avot var mai nia kamu chuak chu vombo ang mai chuna re maya ka bike omna lam chu miron su ta na tang chuana panti ka hre theya ka bike chu ka en renga ka en reng lai chuna in soi data voi ni vel lai ani atluta tok mai ni chu ma se tlu dan kha voi le kha tlu top ani lawa kam din dona inra khal phak chi asilo zoi muanga atluri ai re angkha ka te khin bera atluk rol chuan tunge ni ka bike ron ti tluk zi amai ni khonga in min kian san to ro yom na huna thadawin omna chol ha dam ro kan tia bike chu ka tung le tanghal engma chiam lowa ka lau ve thau mai ka tun zo rol chuan kanin kapana kamuta ngala heta chen hi chu voi khatte ma atlu tangai lowani lawm tak zonga ni lowa andang dai namak ema karonta langve ni e nukimi hi zanna male chhun lama po chung te hian a thom hi an hre thina ni oma pakhat le khikan ta lang te lange amboral zana cha thlak chi hian banglayan tar anu pathlak chu chuat la ya tla atladar chuai mai ni chu an zo te la chu api khuma muin ahur shamang hian a sha ma sha maya zote chu chuata anda thlak po chuan alona atrap ve nge a sham zela zote chu na pi thi chu asun ve nge niang thilmak ve tak chu ni chuale huna nukmi thache tan mak tak tak te kan soi chhun zom don nia